Kingin chu zingchen te dor Stardust roka chuan kalin alola in hon lau wangin in chung lam mu tumin abi dak dak lai chuan kian cheng chuan run mu in dor chunga chuan a hruai lu ta kingin chuan zingchen junior anga in soin zingchen chanchin te chu sha chan tum takin a han zo ta kyang chen chuan zon na pakhat chan nan an thil zor box khat sel a le ngai thu soin kingin po chuan alo rem ti ve mai bok zingchen le kingche in lai chi na te ba ka engwanga tangri ji ne na in chen nge an ni ti te chu azota kyan cheng la chuan anu te junior ni tak tak emoti in alo chang ve mai bok an zo na te a chana wanga bungro a shal ta cheu chu zingchen te chan dun ron le chuan an mu in makan ti hle a engtin nge ti ti an zo chuan kingchen chuan chang thadu lowin a shal dan thuru ka sha thu chawin alo chang zingchen te chan dun chuan Japan lama product cha an du wangin an buai hle a zana po chuan an la buai viau Jarli muthu mu chuan ho masa a chol hadam turin zingchen chuan ati a chaw em awangin Jarli po chuan alo hnial phal bik law flat a thlen chuan tui pipe li ka oma wangin chhuata te chuan tui lo tling pum maya a in hnuai te thlengin chu chuan har satna a thlen hi alo ni a siam thiam lo wangin WeChat lama chuan pipe che siam thiamin omem ti in a han post ringota a thil post lu kunana mu chuan a siam thei thu in alo chang thuaya Jarli po chuan address chu alo shil ve mai bok pai pasian pa chuan lu kun chuan Jarli chu a chanu ne na thuron pe to lo turin ati a thuron pe ka wangin kingche ala chang lo chuan kingche ba ka ama thlengin a boi pha thu chu asoya Jarli chuan lu kun chu a chan pa ne na ti dan mak deuh deuh shil to lo tur chuan alo ti ve bok chutia anin hnia lai chuan pipe chhia atang chuan tuiron chik chuak thutin Jarli chu a ron phu hu veka buai puyan tumna lama chhuata chuan lukun bo zong chuan a tol thu a rang taka thawin an buai pui chun zoma an ti phui thei nu chuan a hu na satawangin Jarli chu shitlangin a ha cheu na sa zui hle lukun chuan internet lama ati dan en chungin shitlang dam doi a siam saka Jarlin a han in chuan so thinga tel tam lu tu ka wangin a in hlei thei lawa in to su tui ka lo lak sakang che ti in lukun chuan tui chu a han pele a tui po chu dehydrate tuya chi tlem alin an in chin ti sha in chi lo tel ve nge ya ma se a tel tam lu tu ka wangin a in hlei thei le lawa chang kai na anei lo lu tuk chu Jarli ning to lu tuk chuan lukun chu ho tu ra ti in a in chang chuan anor chuak ta top an product zor tur chung changa Japanese chunga le anga ya oma wangin kingche chuan a puya a chong le lin chu zingchen chuan alo record ve zel thung kingche chuan a ruya wanga zingchen ina ria zana zingchen thu soi kharun soi chuakin zingchen chu abel no ni tur chuan a som nun le a fo tuma a kun nyam lai tak chuan uite in a ke lo lia sak renga wangin uilam chu a en le ri a ui chu khamini zingchen mu ma sak berni ya a chan chhuak kha ani ti chu a she nga la zingchen bula a soi chuan zingchen chuan kha pa kha kingche ni ti alo la she ve mi alo chu ni in inge tinge me shil lo ati le ta kingche chuan a she to emo ati wang ni in alo soi thung kingche chuan ka ti hun la ya mi le tu na keima hian inge danglam na i mu ti in zo ta tu na mi chuan min du a tiya zingchen ina soi chuan lowin rol vatin a mu ma sak berni atangin adu to thu chu alo soye alaka feelings anei ve em tia zole chuan khamizan a ruizan na athil soi kha engma a shelo tak tak emoti in zingchen chuan alo zot le ta isoi non le theyang em tia kingchen ina angen chuan zingchen chuan abial nu ani tur thu chu alo shila chu vele kingche chuan a fop ta vong vong kingche te chan thum chuan an chhuat na lama kar chhunga no pangtang an tong fu a chan chuak turin an che chuak ngal wat no pang chu kar chhung lum up lu tu ka wang chuan a chaw to hle ti an va mu a kar dar thalang chu ti ke in kong khar chu an honga no pang an lak chhuat nu chuan tuite lei hu in an han boi pui zuya no pang po chu a ron har zoi ve mai no pang nu chu dora chang ron chuakin a fa pa chu a ron la ngal wata
king che te chuan a fapa chu kar chung lum lu to ka kalsan to lo turin an shil thung naupang nu chuan lom thu soinan poisa pe ka tum chuan lo na rin boina an to le huna phone va chin turin alo ti zoka naupang ero thla an lak pui ta thunga Jingchen chu anu le pa ten tlo tura an ti wangin avakala ava thlen chuan rizi po alo om reng chu ni in rizi kalawanga Jingchen chu anu in va phone ve lo ni anu chuan an pahni chuan in koprem le se ati le a pai ro chuan anin chen to ani ti apom thung chutiang bokin Jingchen chuan rizi ngai zon le chu atum to lo bok apu omlo wangin kingche chuan Jingchen chu an ina zanja abwa sai saka Jingchen ba chum lu hlanin rui chungin kingin aron lut ve hlol bok Jingchenin underwear resort thu aron aupui cham chama in beng dai tura a shil po chuan ngai thadu lawin Jingchen a in enge thatlo na ti in kingche chu azota an no pan lai chan chin te chu asoi chuak bok Jingchenin aron mu chuan lung oi lawin karon kalhun hi afu lawani hi ani kha boy pui ma support ro kakal maya nge ti in abek la in a chuak zuya kingche chuan a au zui lom na po chu angai sak zui du lawa atoka an meeting zo va shwai tumpo chuan Jingchen chu alaka alo la lom lo dewa no pan lai chan chen soi turan nei bik te le zan reya rui chunga kingche chen na ina aron lut ngam te kha kingin chu a thik le ma se kingche chuan paper manga love te reute asiam chu mu in password a set thar thu le kingin chu enga ma ngai lo tura a shil nu chuan alung oi ve le deuh thei sham agent tharnin tho ho na an nei ta ka wangin product faktu tur model an zonga an du ang an mu mai thei lo jawli chanu puina in an mu ta sha ma se an be sei lo deuin an model chu kingin a lo ni midang zon le na huna omlo wang chuan Jingchen chuan apom mai anga ya ni ti sha in kingin omdan tam tak chu a en liam sham shama mamo zo ka ni ti in sharing chunga Jingchen laka han in lak engi movel chu kingin chuan nuama ti hle a aya a tha zo zia Jingchen laka chuan lan ti ra tum hle bok jawli ron thlen chuan Jingchen chu hadam ve tura ti in shooting chu a boy pui zom ve to tur thu chu asoya kingin chu engtine motaka hanti kwal vela chak wanga ni pakhat kingin chu akor chung phelti rin fenin a han chem ti ra kingin voti in a soisel chuan jawli chuan a chau chhok zongin chongkam han nei sewa kingin chuan alaka tloma shi awangin shooting chu a chun zom vele ta zel thawa kingche chu kingin in dot soya an shooting nei na adam lo thu shilin shwai tura angin awangin chulai hmuna chuan ron kala kingin in a mu chuan pan ngal vatin Jingchen shat phak ngai tur chuan ama shwai turin alo kalem ni ti te chu a han zo ta anum dan chu Jingchen chuan ngoi rengin alo thlir bok alo chong ve wangin jawli han mu thut chuan kingche chuan enge ti ve zo tin Jingchen om ve em ti te chu a zo ta a hoi kwal deuh nu chuan an ma ni lo thlir reng tu Jingchen chu awa mungal thwai bok rang taka Jingchen lam chu panin chulai hmuna akal chan chu kinginin adam thatlo thu le ama shwai tura ati wang chawani ati a om ve ti a sha lo thu te soin a in soi fi anga zung zung Jingchen chuan a poi lo thu in lo chang ma se alung oi chia lo ti chu kingche chuan a sha thiam thunga Jingchen chuak tur zui tum chu kinginin alo po din chuan ani chu naw ang che ina en thu le abak engma a omlo thu Jingche chuan a shila Jingchen va phaka a shwai ho tur thu soi chuan lo hnialin kinginin a shwai ho theina na alo nga renga wangin ama chu shwai ho zok turin ati a kingche chuan thil thleng omem ti ya zo chuan engkim shil vek tur ati chuan captain su mei chedang in hwal pui to ni chuan midang i dei to tur ani lo wasin Jingchen chuan lo ti a thu soi omzia chu a sha thiam lo hle thung eng in hwal nama kingin nen an nei lo thu soi chuan Jingchen chuan eng ber nge dika diklo a sha thiam lo thu le ama ne na in ngai zona du tak tak ani chuan kingin chu chingfel ma support turin a shila kingche chuan anin kara engma omlo wangin eng ber nge a chinfel tur chu a zo thunga
chuti lai tak chuan an hma a kar dum ron dingin ruizi ron chhuaka zingcheni nu in chulai hmuna zingchena om thu le lam ngal tura a hril thu a ron soya zingchen chuang tur kingche yan dana tum chu thil dang ti tura nei ri thu soin kara chuan a chuang lut ta tho apa birthday an lom zo chu ruizi bok chuan zingchen chu a flat lua a thla le ta zingchen kal tur chu kawin abana a chel chu zingchen mu tumalo ngak ring tu kingche chuan lo mu in a thik le a thin rim tak chungin an pahnih chuan kalsanin a in soi zoi ngika a mitla a chuan zingchen bana ruizi yana chel lai kha cham reng bok chuti lai tak chuan zingchen chuan kingche message le call chu alo ngak ve reng boka zingchen message thon dan tur lo ngai to boy mek la yin lukun ron kalin zingchen ten an dor an renovate don thule chu thil churem changa la a zingchen in a ex laka engril ru nge ala puti sha chwa tum turin kingche chu a ron soma a boy thu a lo chana wangin lukun chuan midanga somai tur thu soin a chwa sana mase akal don chuan kingche chu in siam pe thlapin alo om le loi si a lukun chuan i boy ni lom ni ti in a chong elvela kingche chuan a zo fel to thu in lo chang bung ngat rong an hnoi mol mol la ya zingchen in puyan nga yam ti ya a zo kwal chuan puyan ngai lo thu in an lo chang vek loma kingche ero a zo tel ve lo thung an tui in tura sempo chuan lukun chu pe turin ati a ma se kingche chuan lo la du loin nawami chu a in ta zo ka Jawlin tawe la lo la ke ro chu petura atir wangin kingche lam chu apan tange nge a thlan shu tura ti in tawel chu pe ka han tuma akuta bala wangin jingchen chuan a shru saka lukunan alo fiam zau chuan tawel chu kingche me belin akal san ta dai tui petura aron kal le chuan kingche chuan kingina lam chan te chu alo soi fia li a nidanga chuan a aya lukuna boy puitir chin to tur thu chu asoya jingchen chuan a chikani ti ka shalom alo ti wang chuan ala thin rimem ti chu azota ala lung oi lo ring thowa ma se do renovate tura a chante aron shwaya wangin angai dam tur thu chu asoi ta thunga Reize ne nan chung chang le zan masalama an thil ti a zo ve thung chuan jingchen chuan apa birthday ani a Reize chu apa zir lai hlui ani awanga som ve ani thu te chu soin anin kara engma lo ba ka akal san to a alet le to ngai lo thu chu asoya kingche chu alo hlim hle women self defense technique poala shooting an nei tura chuan jingchen po atel ve a miswal lama tunge changang ti a entirna petunui na zo chuan mi pa ho chuan banan phar swawa ma se kingche mitmen mu wangin an la thale ngal zal zal kingche le jingchen telem changlai chu kyan cheng chuan alo cover char chara an om dana chuan an bul ve lami te chu an lo aw le dwal chin shooting an nei lai chuan kingin ron kalin kingche thopui te ho chu ei tur aron lei hlom boka shooting an nei na hmun aron lu laia nunglama changa jingchen akwa laia mu chuan kingche chu aron awa chutia kingin ron ko na in a ril rolak pen lai tak chu rem changa mangin jingchen chuan kingche chu atitluta dopa kingin chuan ron pan vatin a tha emti chu aron zota kingche chuan apuina amamo lo ti soin alaka changin atol son vat jingchen chuan kingin omdan chu e lo hle a kingin chuan practice na mai mai poni se a in ti pal thei thu soin film khur deuh turin jingchen chu a shila an pahnih thil ti ani wangin alo enroll ve ngo thei lawa atel ve ni chawin a soi thei thu jingcheni na lo soi chuan kingin chuan atel ve tur thu le kingche ne na changa taekwondo zirte chu ala sha jenga be sei thu in ti ve deuh tak chuan a soya kingche yan khapatum lai takin jingchen chuan apom thu soin kingche chu loin rol ve lo tur chuan a shil zui bok anti tak tak don chuan kingin chuan film khur tura cha in ati elvela naupang dim dana shat lutuk lo wangin chaplo turin jingchen chuan alo ti ve thunga kingin chuan kick masa in jingchenin alo bum si wang chuan chhuata abok thlata thlopa a ke na ti chu arak ngal chel chul jingchen chuan
chaplo turin ka ti che kha ti pa in a ke chu a en saka a pem hlek ani thu so in en kol tura shwaya tum chuan king in chuan a ngai sakna der amamo lo ti in alo na ra lukun chu a cha chhuak wata king in chuan king che chu shwai turin angen thung jing chen en chuan engei langa alo ti wangin king che chu a cha chhuak ve ta chawa en kol na hmuna shwai zo nu chuan kalson mai tum chu kal lo turin king in chuan angen tlata no pang chhiat taka om lo tura a shil chuan jing chen adu tak takem ti chu a zota king che chuan adu thu le abial nu ani thu so in an no pan laya an arrange marriage chung chang soi chuak to lo tur hin a shil bok anaw ang chia a en na chu adang lam don lawa chu wangin hun rei tak nuwa ngai zonga nei ve thei chu lompuya har sana siam lo tu le jing chen po aswa lo zia a sha thei na na nel tum turin a shil nu chuan a chwa san zuya a office a jing chen lo om ne na in soi fia tum chuan jing chen chuan kyan chengan king in chen chin shat a tum na lama an thu soi a shat pal thu le a shil to thu te so yin king in laka a ril ruput mang dik ta ka she to ati a ama a an lawin soina tunge feelings thup rei thei ti chu jing chen chuan a chak jok ti in lomana tan king che chu am product launch thara review thattak nu chha turina cha a king che po in a chak ve tho thu so in a loman tur chu engi ani a zot ve thunga jing chen in ke sa tum lai tak chuan king che chu meeting turin an ron ko ta hlau king che chuan jing chen inavakalin alo mana tan chuan ei tur siam sak tura adu thu so in ei siam na tur po a lei veka jing chen chu pangpara pe bok a ei tur siam lai chu king che chuan video in alo record char chara an hlim dun hle bok jing chen ei siam chu tuiti takin eya ei ve chin tura a shil chuan jing chen chuan a han ei chin chu tui lawa ti lu tu ka wangin rang takin a chhak chuak le ngal vek king che ei lai po chu pai sak vek tumina la a ma se king che chuan lo phal lawin a tui thu soin a ei lui zela a siamani phot chuan a ei zel thei tur thu soi chuan jing chen chu a hlim hle king in chu king che te ina kalin apu ina lo mu chuan a ke tuam luk na chan chu a lo zo thwaya king in chuan do soin a ke na chan chu mei che pakhatin a soi sak wang ti in chu nu chu king che yan blind date a mu sing jin chen kha ani thu te king che bula a om chin a thi ka wanga chutianga cheta chu ani ti in apu in jing chen chu adu lo theina turin na sa takin do tin pu kwala apu chuan lo o in chutyang mei chia nupui nei tir ai chuan king che chu nupui nei lowa a om tir reng tur thu chu a soi hiala king che local chuan market ta changa ei tura le chu siampui turin lo soma apu om ve wangin king che po chuan alo hnial bik lo a thil leite a silfai pa chuan ama ngein bazara a le thu a soi zwa zwa a ma se a thil le ho zinga online na leina ticket chu king che chuan mu in alek chhuaka rang taka lo lak sakin mi in anda pal thu chu a soi ngal zat rescue team member ani velawa wangin rescue center a kal ve to lo tura a shil chuan king in chuan jing chen a soi chuak le ma sabera king che chuan an pani in lai chin na chu sha thiam tura shil nun le in a chwa san ta dai